mi rang rangin an nuna thil mak tak tak an ton te le soifia hlei theilo thil hlo oman mu te an on ziak fo thina tiang ani ta ka chuan ke ngei po in kalo ton ve le kan thil mu mak tak chan chin hi ron zia lan ve du na ka nei ta tlat maya chuwang chuan thiam lo tak chungin ka ron ziak ve tok mai ani kumriat mi velek kan ya tang to in kabeng ding lam hi a khet na sem em thina ENT doctor sang po kan pan na samal mal thin le ma se an zia dewa relo te ya angai bokin ana hi ron chuk le mai thin sikula te hian ka uniform kamis ngong hu zui khop hian aron luang thina ka zakin hreom po ka ti thin le inen kol sang manga ka in kol nu in kumsa ni sombali march khatir lam khan nei grims hospital silong lama in kol tir turin kan khal thlave taroi maya heta kan kalna hian kan pui le ka fanu kumsari mi ba ka kan fanu mino kol pui turin kan pui naw nar zir zo hlim hian min zui tel ve bok silong kan then thak chuan Mizoram house lam kan pan ngala nima sila thil kan lo ngai tu akim lo deu room reservation kan lo ti lok lo wangin le room zong alo full vek re wangin house sa chuan kan tan lu thei ani talwa room ola om ve le lut ngal mai turin reservation te kan ti fela ti chuan hotel dang zong tur chuan kan khal chuk le ta ni hotel sang kan bia kwal nu in Mizoram house bul nai te om hotel pakhata chuan kan duanga zaw room ro kan lo nei hla maya chu hotel a chuan ani thilmak le rap thlak tak chu kan tun tak ni silong kal thin le silong om thin chuan in hredon samaya ma se mi poi soi pa theina ni wangin a hotel ming hi chu ziak lang lo mai la a thange kan lu zan chuan motor kan chuang ha deuh bok nen engma tong lovin tui takin kan mu hi la atu zing kan an tho chu hotel kota kan motor da chuan cigarette vel kawala chuaka midang thengan om velo te kan thi thlai kol mai maya ma se karin lo deuh mai in tu ma mi khwal thleng ve dang om reng ka mu hau lo mai kan jin hun lai hi Mizoram atanga silonga le khazir tum tena admission an ti hun lai ani wangin khwal jin an thani me ema house a room in dai lo na ana satte lu veinen hetiang hotel nuam ve pangai taka tu ma thleng ve dang an om mi lo chu makka teri lu khop mai engera chan yang ti in kariru ka komel mela chutia ngoi ringa kalo din reng lai chuan hotel thok viral thar pakhat hi alo chuak lol maya keima lam churan pan na in kapu Mizoram atangin mo in local ti in minon zota ke chuan oni e mizo tong i thiam ani mo kalo ti a Mizoram akum nga la ya om ve to thu te min hrila engwang mi khwal dang nei mi lo nge an ni ti ka han zota ani chuan a tholai takani thu chuan min chang ve mai bok ti chuan breakfast tuk thuan itiang o te kan ei zo nuwa chuan kan in tina tur nei Grims hospital lampan chuan kan in khal chuak ta a nilenga thil eng mo kan ti kwal nuwa chuan tlailam dar nga vela hotel chu kan thleng le a zanre te kan ei fel nuwa chuan an hotel staff pathum rol tharal no pang vete te chu kan room lama chuan an no da ka lo len lon chak thu le rem kan ti le ti lo te min zota keini chuan rem kan ti thu in kan lo changa ti chuan an ron thulut ve ta a anni ho nen chuan kan ti luama zandar kwarik chuan kan kal tonge mu hadam to ro ti in an chuak ta a chuti an chuan nuwa po chuan lamu mai lovin laptop a movie te kan en le ria kan mut meu chuan zandar som pani don ni to ang heta ka soi mai pakhat chu kan omna room hi first floor ani a hotel staff ho hi ground floor a anom thung kan room chung lama room dang zong chu arwak vek ka ti to kha tu ma mi khwal thleng ve dang an om mi alo ti chuan kan han mu jinglam dar ni le chan ve vela chuan thom ring deuh hian min ti har lol maya eng thom nge ti in kan nu nen chuan kan han ngai chang deuh wanga minute nga nu vela chuan aron rile ta thu theme mo khume mo in nu ri ani tlat ma se yenga tinge kan chung lam ru ma tu ma mi khwal thlenga nom si lawa
chuta chapa hotel compound main gate po dar ko vela khan staff night duty ten an kal dai to a zanla ya mi khwarun lut thar no mani ang ti donila get in hongri emo thom dang eng ma hriat tur awm bok silo makti ru na riau kan neya chutia mu hil le mai theilowa kan men reng lai chuan kan room chunga bok chuan ngei che phei khok ke ar tui sang bun chunga kari ka kauri hi kan hrele ta engpo ni se kan mut tui lai takin lo lut har anomani don chu kan ti taringota atu zing kan tho nu chuan hotel staff pakhat hne na ni zan lama mi khwa lo lut har anom le om lo chu kan zota ma se tuma mi khwa lo lut har anom lo thu in min changa ani le tuin zing dan hi le chan ve vela khan in khomemo thu thlengemo in nu ri em ti in ka zot le khera an va in ni zandar som le chan ve vel khat chuan an mut vek to thu min hril le bok si kanu nen chuan makti ru na riau kan nei tran tlat mai rir nuam zan lo chuan tuk thuan te kan nei zo nu in dam do in lam bok chu kan pan le ta a chuminia kan ti fel the ang chin kan ti fel nuwa chuan kan fanu le kan nau nula chu police bazar lama kan len khothon pui vel mai maya tlai lama chuan hotel panin kan in khal hole ta ni kan nau te kan fanu le kan nula chuan an hlawang ti kan hlawa wangin kan thil hriat chu engma an hriata phei chuan kan soiri du lo hrim hrima kan nu chuan zan han ria le po achak to lo thu chu arukin min hril sap sapa ke chuan engma lo turom lo thuin ka chang mai bok zan ria te kan nei zo le nuwa chuan kan no te nen in fiamin khuma kan in buan vela chutia kan rik chu lai chuan ui hi arwalin pona an bauta chiam mai enge an bau chu tia pona kawa chua chuan engma kawa hu bok silo ka phone lai chuan thim chin te chu ka en kuala engma phei chu mu turam lo chutia engma mu turam ta lova chuan in chung lama lu tuma ka in herchia chu ka mit sir hian mo nei tatlat mai kan car a front seat passenger side ta chuan mi tuai mo thu hi kawa mu tatlata ka car kha ka lok thlap si tunge mo lu ru thei chu le tia en chian tuma ka wakal nai chuan mei chia sam sei deuh tak mai dang em mai hi alo thu kun reng mai chu ni in ka phuna sal tuk chu karak de thota ka hnung tol ngal dor bok ka thom hria kan nu te an lo chuat chuan ka han en le a mu tu reng reng alom to hau lo kan nu chuan ege ni ti in minun zota engma ni lo thu le thil ka mu sual mai mai ani thu in ka chang maya room chunga chuan kan nu le ta ni ngai that lo na lian deuh mai ka nei a staff ho room a chuan azukalin thilom zia te chuka zota keini hi ni ni le zan ni kanom na turani to a chuti chung zong chuan engwanga tu ma mi khwarun lut har omya lo nge an ni te ka zota an ni la chuan engman hriat lo thuin min chang ma se an mela chuan zeb ruk nei anang ka ti hle maya ti chuan kan room lama ka le chhole engemo kan ti hnuwa chuan kan in bual faya mutzai kan rele ta kan hotel room a khumom dan hi han soile lokila master bed pakhat a oma chuta chuan kan nu le kan no te nen kan pathumin kan mu a aveilam sira single bed pakhat a om boka chuta chuan kan nau nula chu amuthung ti chuan room lai taka dokan oma abula sofa single seat pahni le 3 seaters pakhat a om bok mutmuna chuan kariru ka komel mela ka kar chunga ka thil mu te chu ka ngai tu a ka mu suala ni lo ti ka chiang ro pui si eng tianga khatia ka mu turaron om ngot nge ni anga tunge ani ti vel te ka ngai tu lai chuan ka lo mu hil ve ta ni ang ka lo mu hil tui viu ni ang thok le khata kan nu la chu aron tre ta vak mai kan vai chuan kan tho hmal veka enga tinge tia kan han zo chuan kan nula chuan amut tuilai takin tuemo mai se pakhatin atu khuma tangin aron tun tho lop thu a soi tamai le a melpo a mu chian thu le a mai chu adang vek ni in a soya ti chuan khatia a tre tak vaka khan
bathroom chhunga alut ta ni in asoi kan nula chuan a hlau em maya a tak sapum chuan a khur nga zoi bok bathroom light chu on ngalin a chung te chu ka en kol ngal vata ma se tuma mu tur anom haulo chumi nuwa chuan keini puitling pathum chu muhil zui to lovin khowar hun ngakin kan meng talo lo ani atuk jing khwa war nuwa chuan tuk thuan te kan eya kan nu le anaw nu la chu Mizoram House lama chhovin elo pujakopa ne na room kan mamo thu le voin la hian kan mamo thu chu an han hrila tin kan thil ton zong te po an hril vek bok elo le staff te chuan an lo khoi le maya a theidan danin room chu an lo ngai tu sak ngal chu ka ti chuan chumini la chuan house a kan lut ta ni hetia house a kan lu nu po hian kan naw chuan a thil mu chu ala lau le maya zana po amu hil thangam meu lo amu manglam thlengin a meiche mu khan aron ti buai chhun zon fo maya amu hil lai te hi alo tre chhok le chiam mai thin ni khat chu pa ka leng thoveng vel mai turin kan chuak dona meiche ho chu dartlang ma anin cheimal mal chutian in cheimal lai chu kein thla ka lo lak saka ama khop mai an thla ka lak saka chuan meiche mel nang vek hi an sira alo ding ve reng mai zunia he ka thalak an han mu ve chia phei hi chuan an hlawati zual hlea an ma ni chuwa bathroom a kalpo lu po an ngam to meu lo ti chuan silonga chuan kar ni kan chama thakhat nuwa kal le turin doctor chuan min ti a aizolam panin kanin khal hole tani no pangkan hruaitel ve wangin silchara ria chho kan tuma silchar Mizoram House kan thlen chuan room te la in kan ha chol le ria zana kan mutran deuh chautia chuan kan naw nula chuaron trele ta chiam mai le thilom zia kan han zo chuan silonga a meiche thla rang mu buk khan a thosilen chunga tangin alo bi reng thu a soile ta mai chumi nu chuan kan zawa in tong trai rola te kan daya heta chin hi chu engma soile tur om lovin are hlen tani atuk zinga chuan aizol lampanin kan chuak ngala tluang takin aizol po kan thleng ta a thakhat nuwa silonga kan kal le po in engma tong to lovin kan ti tur te po tluang takin pathian zara kan ti thei ta ni